Aw hei ka nau nu bike in a rawn kal a min phur zuai a bazar ka thleng ta law law mai a ni Pural sum kawngkil saw ania Tuingo bazar te hi ngai tak tak in awm ka ring a tawi teng ka rawn ti leh law law ang aw umm. Lai sam piauh thingpui ei in zawrhna dawr a nia umm umm en viau tur chu awm lo a tih hi ni deuh mai a. Tuingo sa dawr hi san lo talh tawh loh a nih hmel a umm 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 Tuingo bazar te hi ngai tak tak in awm avangin ka rawn ti zuai zuai ang aw saw lai building lian deuh saw bawk a aw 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 zak lo e pin thal tha em e e e khei e khei va nei tui ve zawng tah hun lai na hei an lo ziat a ziah sa hi a tui a aw aw vei lam pawn hei nia a chhung rei lo te kan fang ang e inhralh thei em pi e lo inhralh teuh ru Hei ka pi pawh an hnah te lo zuar a fel khawp mai aw e hei hmun la tak tak atang ngai an tam sia Tuingo bazar foreign atang te hianin an lo en chak thin a umm ti hianin ding lam tlar hi kan en anga haw phah in vei lam te pawh kan Phut leh thuak thuak dawn nia. Hmm. Hey. Oh, an lo chiak tawh lam ani hi a tlai deuh hret tawh a. Chhung chu a thim deuh hlek a. Hei pu kam tui ngo bazar hi engtik velah angin sak ve ang le a rei ve leh tawng ta rawh a hralh thei em thil a har em a hei tun hi a tlai deuh hret tawh a bazar an rem ti tih der tawh mai a. Umm eh hei pi te hian kaikuang rep aw hei engzah nge pi sanga eh sangli eh tlawm hle mai thengkhat chiah maw dar engzah nge in pho chhuah pi. Ehe chuan bazar hi dar engzah nge in haw tlangpui nileng a in pho chuan awm anga tawh kawngpui lam zawk maw a chhung hi chu dar kua kua leh chan ve hi kan hawn dan a ni mai ka pi ngawr rawh a hmel tha em mai a hming te hi in hriat chak ka ring a Tui ngo hmun hrang hrang atangin tam tawh sia in lo en leng in ngai dawn a. I hming eng nge pi min hrilh thei ang aw? Ka hming chu Nuzingi an tia. E tui ngo hi group engzah nge an then? Group nga. Group nga e a zau tham tawh hle mai a. Bazar nuam tak te in lo nei a hei. Hei request na tam a chuvang ania foreign atangin ka channel ka video kal tlang hian tui ngo bazar te kan hmuh chak rawn ti rawn tia. Hei. Tah han atang ka rawn kal vang vang a ni. A va lawmawm ve. Lo hmu leh eng a. Mahse Christmas kum thar te dam tak leh nuam takin lo hmang dawn ni aw. A le a le. Lawmawm e. Umm. E arsa hi zo mai dawn. A awm ti la lian tha se. Tui dawn lutuk. I ni 24 zanah heng hi hem ro a a buh chiar te pawh tui ang chu. Umm. Pi ber pawh i hmel a tha khawp mai. Umm. Arsa zam deuh hlek a ni. Aw e zam loh tur. Hei foreign atangin in tu leh fa te in thian tha te an tam tawh a an en duh ve cho chuvang a nia. Tah han atangin video la turin ka rawn kal vang vang a nia. Aw e e e saw saw khawi maw. Hei o thar tei chhang zawrh maw? E khai. A tlan a chhang kan ei sak ang. E kan lei sak ang chu pu kam ei rawh. Kan lei sak ang. Lei sak lo kan ei sak vek ang. Hei pu kam an min hruai a a chhang te. A tlan chhiat ai kan ei sak vek ang. A tui nge tui lo kan test ang. Chhang chuang chhang chuang kan chhang. E o thar tei lo kal rawh le i chhang kan lei dawn. E ta lo kal rawh. I chhang kan lei dawn. Kan lei dawn lawm. Lak muan nan. Kal mu te hei kan lei dawn lo. A lo kal rawh an ti tawp hrih dawn nia kan pause lawk ang. Tu ngei thun dawn a. Anu thar te chhang hi kan kaih suah suah mai tui khawp mai. Enge pu kham ta han chhang nen a dang lam em? A tui ngau hian a tui deuh a ni hi. A zuar tu pawh hmel tha alawm. A zuar tu pawh hmel tha. A zuar tu nu te khan lan tir teh. Ka mau lei tu te hi an tawng kam a tha thei khawp. A zuar tu te khan hmel khan hmuh tir teh ka. Chhang ban kan dik tak a ni hi. A ban mah mah tep. Ngau thar te zinga min kan. Var hma in tho awm sia. Li nai ma tha re. Li nai ma tha re. Dar li. I chhang siam dan te min hril teh a tui dan hi maw a ban tui dan hi. Phuruk a ni. Phuruk. Sawi chi loh. Chi loh. Ta han ai lo va zuar ve lang. Khan ken zan chu ban lo en don nia. Leh lam a hawi tlat a. Leh a. Ka duh lo. San te chu ta khan en mai awm nia. Ani kha lo in hral zo vek rawh aw. Kan fang leh ang. Aw rawh aw helai te hi pi ber hi. Umm e pi ber chhang pawh hi hei tui dawn lutuk e umm aw pi ber hi khawngaih in a hming pi rimawi tui ngho khaw chhuak dik tak in em pi aw umm umm hmel tha khawp mai ka pi hi kum sawm engzah ngei ni tawh ang. E khei a tunlai kum 20 bawr vel pawh an la phal vang lo che hmel a that hle. Lo in hralh teuh teuh ru aw. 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 Interview ma chhawn tur pawh a a an kalsan tawh mai ang chuan chuan kan ti sawt dawn lo tlat mai nu leh pa pi leh pu te an fel khawp mai hei. Umm e ka pi pawh saw saw kum a tam tawh nan an la thu a e hei hi tui dawn hei eng nge pi e pesem aw e khei han tau ila tui dawn ni maw purun sen nen te. E i zo tep tawh ni maw? Zo tep tawh e. E taima hlawm hle mai. Umm. Aw dawng a mi. Ni lo ve. Nge. Ba chi a ni. E aw. Thuamhnaw lah Christmas a hnai a. Thuamhnaw pawh tam khawp mai hei duh duh thlan tur. Umm. Ti hi ni deuh mai a Tuingo bazar chhung chu maw? Umm. Umm. E pi in hralh tha em? E hei kan hralh khat thei lo e. E. Aw aw aw. Ni e thuamhnaw hi kan mamawh tawh se maw mask hnaih se mahse kha a lo inhralh teuh dawn ni aw pi i thlai a nalh em mai hianin tlak lam chu kan va chhuak lo a chhuah lamah kan kir leh a ni e khei a friend aw aw Ei. um e nei tui hnai lawm khawp mai hmarcha zik hlum um um ti leh mai a kan let leh dawn a ni hei tui ngo bazar kha a ni a tui ngo piah sawnin tui thim te aw khaw tam tak zo hnahthlak chenna la awm maw. Umm hian a kawtah a in eng eng maw aw sachek te maw a umm kan va thleng tawh hrih lo meng chu tawh kan tlai palh ang e umm. Tui ngo khaw dung hi a tlang zuk mai a hei kawng a zau nuam sia ram tha se chuan khawpui pakhat tur a ni a chuan kawng sirah thil zuar inpho. An awm deuh zut mai a ni. Chuan haw phah in rei lo te biakin te lai kawng dung kan en leh zuai dawn nia aw. Umm Tuingo bazar atang khanin ti hian kan phei ta a tihian kawng sirah ei in zawrh te pawh a awm zel a umm hei lei a ni chuan chhuah lampangah khutah khuanin kawng thla te a awm a in. Tam khawp mai a chuanin tlak lampangah pawh umm hei service an army biakin a nih hi maw umm sen nalh khawp mai helam hi chu zan lam te pawh inkhawm an nei thei tur ah ngai ila tah han lam chu sunday ni chauh hi inkhawm na kan nei thei tawh a. Hei hi CBCM biakin kha a ni ta a saw lamah sawn UPC biakin te kha a awm a tichuan hei hi CMA biakin kha a ni thung a maw eee biakin pawh lian khawp mai Christian and Missionary Alliance Church of Myanmar tih a ni umm biakin compound pawh zau khawp mai an ni pawh heng kawngpui anah an awm a umm helai kawngpui kam hi biakin a awm deuh zut mai a. Umm tuna kan hmuh saw Methodist biakin umm a chhung pawh an chei nasa khawp mai le umm Kali ka bawp pheiah chuanin kawng invalh zau tak mai a ni a umm ka lo tek tlang daih rawh video ka la tawh na chin ah umm hmun dang vak chu kan la lo ang helai hi Wesleyan biakin ni maw eh. Umm tih thleng khan in phawt mai rawh se aw.